Paradise for Blind Bung Sarina Tuk chuan kenai kham chuan kanu bula huarin kaldon lo mi voin lam tin ka zota kalawang in rin ni te nia in ti fai huna lo ma lo ti ya al nui chuan I thau tlai sia chaw poi ei tui lo ni mo tiam in fiam chuan lo nuin ei tui e ka ei chau kha ka ti ve maya zoli po chuan nu ka u hi nu pui ne nge na ni nge yang tiang em marei kha na mu ngai mi lo re reng ti na lo fiam thu ve boka ngien thla ve ma se ka hun to ve viau lo mi ka lo ti chuan I zak thei lo ya min ti le lo ya chon lama chuan thian paru ta te na ka leng phe ya apin dana omin u far ring vak lo plane kan ngai thla a kan ti ti pa boka e takani jang khan ka hrilang che ka tia hun kha om ta lo e ma ka ti chu eng chu mo te hloi zela ha lo ti ya abula chuan som zoli ne kan kom thin dan le lo zin an tum thu thleng chuan ka soya te tang kom kan ni boka ka thian pa chuan thilom ze lo hrethiam khop mai nui chung hian I soidana chuan I star deu ni mo atia ka chan ma chuan ka hrethiam e I hril ngam lo ni chiang mai ati le a hril ngam nang mi lo shok hrepang ti a lo ma lo ka ti chuan mi pai ni kha hril pop mai ta che in kil toina hi nei na salu tuk thina tiang chuan I leng tar mai ang a lo ti a ai to la hi tiang hi kan din hmuna nia sarkar na te tal han to kila chu ngam po kan ngam ma na ka lo ti chuan I tun din hmuna du tu che khan nuber ini nang anga pom tu che chuan a mai tak tak che ti na nia na wanga du tu che chu enga ma ngai su tin mi zil zek maya na wangin min du kher lo theisin ke mani tan zo ka lom hot chuan tu tom ve thei do na ka ti le pon a hawe mai tu na yo manga du tu che hi kan zongang som zoli ti po che local te se ti in ngoi chu le da ya I soi som zel do ni mokatia local po ni se nge tia ka zo chuan local se shima yang ti lekin min lo changa eng tak ti tum ni mo darli ri klenga ka len ta ka chuan min va thla pheila choi po hun don to nia ka ti ya zana len le thau kan tuma heta I ve ngal mai la e khamai ni na kan pheinga a lo tia sota min chum ke vek to ang min va thla mai ro tin kan nia le a ye le du lo wanga ni hi thiante na po in thlarung em mai chu nia eng tin ma kan ti lo wang che ati le po chuan min va thla mai ro ka lo ti a to pa chai min thla le tange nge a zaria kan ai kham chuan in khom turin ro tan miron soma in khom po ko lo tu me mem hlei nem ka ti pon I zak lo mi in khom khat ne la lo ti a min nga klet bok nen ka in siam tange nge a kan siam zo chuan biak im lam panin kan in zui chuak ta ngala in khom bana biang ko ta chuan min chi bai sap sapa ka hoti la shelo tam zo kan ni boka biang ko ta chuan min huin min chi bai sap sapa chen ka tin ani na thing puina leng tu ten min soma maseru atan cham pui te na le na ti deuh tleta wangin kan nial zelani biakin na tang chuan ina po ho to lem lovin cham pui te in chu kan thian dunin kan pan nga la konga kan kal lai chuan min len pui tum ve ringota I lut ngam don mi tin ka thian pa chu ka zot fiama mai maya sakai kan hual don po ni lo meya kara chia le ngal ka ngam lo ni chuan ka lu ka hmu mang a lo ti pang panga ka lo nui haka champui te in kan thlen chuan a in soya ngein ma hruaya champui pon mi lo welcome thale khop mai thut mon rem pa chuan champui hei I tong kam tha u min garon lut le top mai ka zui bera hen le na tur danga hrengang silawa ka ti pa luama apoi hlei nem mi khwal ti taka thian ka nei lawa iron leng du hi ka lom lutuk a lo ti chuan khungai chung te hi no man vare ve tin ka thian pa chuan a lo zot ve boka aning kho man la ron bang hlom lo ni hi lo ti a ni don take po hruai po ka hmu taka lom ka thian pa na ti chuan nu tluang I pu khai hmu lom ni a in khom ve kha champui chuan a lo ti le thuaya nu tluang I tak chu ka hmu lo ni ang tia ka thian pa na chan chuan I lo lu chia na vo te mai thing pu in ru o lum sa ka nei nia a lo ti a apoi hlei nem tia kan lo chan ta ka chuan thing pui chu va siam hala eng emo swedar ko thleng kan len hu chuan kan ho ve ta a in lampana kan kal line ro ta chuan champui kha kari nai na mel tha a fel trip le hala hati chuan a mel tha ti te chu zandanga poi hre dei to lom ni zanina muthar chau ni om taka ka lo ti chuan kan nui dun haka zandanga po mu fo thuwe zanin chu tha ka ti thar riau I mu ve lo mai po ai avun te ka angova anno sur mai sin na ti le chuan I du ni kha trai po bro pe hel kwal ve la ngai lo thian thakara I du ni kha ka lo ti ya a phone number nei vata ngai ni kan khuwa cham chunga ka kher thluk man nge ngai lo ti chuan
mas mind ti ta che mas man tu pui tur poi nei lo kha ka lo ti le a lungai su kumin chu kan pahnih tlongin urlok zan kan hmang to bik lowanga lo ti a kumdanga chon ruwa tale ka chungte nen urlok zana arte kangin kan hmang ve mai thina limpo kan hlim ve thei viau chen parua ta hi chuan man na tur danga nga in karinga ma se ka in thlashun thin zia le midang kianga ka in kil toi thin zia she in hundanga min man san du ngai lova karil ru nat theina turang zong in om ngai lo achunga hen ka lom rualin ka in thlashung thina ani la chon thian thakara in thlashun na tur om lo ti mai thin in kan thlen chuan ka chungte pa lo lameng thapa sigre kianga min thuti lai chuan ka pa in lena turin vacha thaom ve khoila mangai thian pa chuan a len pui che a ti min zota mi khwal nula kan rim mole kan leng pluk pluk mai ka lo ti chuan ro ta chuan ma hi lom ai zol nula ni chuan kompo no mang leng ang u ti tlata a lo ti ve vata tu nula po ni se tlangwal tan chuan rim thiang lo ni hleinem ma se hoi hom takin omula an lo fel viau pon kan nun dan lo dei lo turania ati le lai chuan zolin thingpui menon pe a min zom masak tura lom ka in tamto sin ruatan a lo ti chuan zuni che lawang kal lum du hi lom hlero zolin a lo ti ve boka ruatanen hian kanin kom na saboka kan chungte ve ve po hen min ngam tlakin fang mai hian min en tona ama ruatala unaw dang nei lo ni bok nen kan unaw hi a ule nawang maya min neya ka farnu te poi duat ve thin viawani kanu chu bedroom atang lo chokin eron hove to mo in valeng rei lo ve aron ti ngala classic khuwa tan chon dar ko chu zan rei lamani to lom ti ruatena chan chon zoli chuan urwat riak vela inai lum no hole chu ape yomom lo we tin lo soma ibula min mutiu don te chuan ka riak hre hleinem tin rota chuan a fiama izak theilo we a riak le lo top mai te ka farnui na ti chuan kan lo nui dar dara ka pa chuan rota chu buan thar tam le tam lo te zotin a ti ti pui luama dar som thleng len len hu chuan a ho ve ta a atu kanin khom bang zuali nen in kaya ilam kan pan lai chuan ehe ilo ho ni mo ka lo hre reng reng lo ron ti in siaman min lo beluama azir top ni khan ka ron holom ka chuak vak lo lutuka a om ve tho lo mi hre lo po ka lo ti a siama hi ka mi that lai chuan primary school in class waiting kanin kom thina kompo kanin kom ei viau ka mi te that tak lo hnuin hostel lama kom san ta daya Christmas sol manga ka ho chang chuan in kom thin tho mai la ka mi that lo in zual lama pana khuwa ka mu tak lo hnu ka chuan kanin kara hlata hre theta tleirol nunin min nang chho ta bok nen amit var zokin miron hlai zui lo ta chu kanin kom ngai ta me ulawani voin chu leng ve reng reng ang kanin zui kha to e mai atia le na turi vasha tha om ve tia ka zo chon hre em chuang lo ve khulai kan fangvel mai medonia halo tia in thlak photila in khom thom no nen chuan a in rem lo e mai ka ti ta ka chuan kanin lampanin kanin zuya in kan thlen chuan kanun siama ve te mial chu iwawang ve dam mo tin lo bia siama na chan lai chuan ka pindana lutin ken thlang hal sok soka sitting room ka wachua ruala kanun lenin tumami te siama zot chu ka hre nia kanin zui kha to e mai kan len puyange siama na ti chuan kanu bok chuan thingpui te in phot ula alo ti a kan in lo phot zokang in thlak te kalangai ve sia tia siama na hial ta ka chuan kanu po chuan ti lui bik lo kan kal don chuan siama I chen pa kha ngai tu tharo o engma mu lo ni kha iron thale thlap lo phe chuan amai na ron ho mai theidon lo wania tia chale thlap nu chuan in chu kan chu sana siama te kan thlen chuan tu man lo om lova thutleng se min thutir pa kan in thlak ve watanga karei lawang hati chuan mei ka lo zung e tin kalai tar le mai zel chu ka phora siama in thlak lai mek chuan siama o mem kong kalama tangin mi pa thena ron tia chan ka tum lai takin siama chu pindan na tangin lo chuaka o me lo le ro omte haron tia omte chu lo luta min zulak puilai manem tin ron soma siama chuan man chu mane ma se marko hi tia chan chuan shoi vela chi silawa ti hen lo mai se kan re chuang nang omte chuan atilia siama chuan hnial karin nen adu na ngati zet nuwa ilo om hre marko tin min zota katan lo hnial anom lo baka midang te thil ti tur dal tu ni ka du lo thina wangin hrelowein rengem ka tia relawang zulak zoi ni maya siama na lo ti le chuan chukal vatula ka lo hang cheu ka ti le ta ka chuan e rei om zui lovin na in zui chuak ta a siama ten chuak che chu re ngal vong vonga karil ru na kher mai
tiang tur ti shela ka zui lek lo turania zu wang mai maya mi thlau thlak thei kha karing lo ania daren turin phone ka keng lawa banga sana pui chek tlak tlak ri chu shemai la ka mu thei bok si lo hun chu kal muang ka tiviawa sia matela anliam fel de orani si ka chungte phone turin ka phone ka lo charge thei bok len ti thei nei si lo chu thuthleng a chon ka muwa a chang le ka thu chuak le hluaya a khaut tokin meizel ka zule thina siama chungte la tu manon ho bok si lo trap zoi zoi pon min som le ma se ka zui chuak le to ngai lo wang ka tiril ru le thina ka rel ru na a ka thina rim boka ka in khong ai hle ni mu thei ni la chu thlau thlak ka ni lo wanga riang taka nu chia ka ni big lo tur rengel ka hanu po chena ron ki le tak mai si lo wangin ka do theina chona tlin talawa anin kong hi chevio ma se ris la ka ho ngai ni siama te in hi kong pui chak lam fit za vel do na hla omania akong azimi na cheng chevio wa awoi bo mit khumutan po kal nom zok zok ani lawa mulo tan pe chon kal har sa takani amai ro chu midang rin chan chuan kal theilo tup chuni lo pona chon chokin kongka chu ka khar tha a kong tumpo thletura chuk chu mulo tan chuan ristak me me ngai do na dai pel pal vai chuan lum hlum theina hiala niang chu tiang chu ni ma se ka mit that lai ka local fo thin na ni ya ka mu tak lo nu hian ti dang lam chu nei ve buk ma se adang lam tamin ka ring lova ka chuk thlak nge ngai an ko ta chuan kong chung tin tin mo in the page chungin ka thlenga ding chunga kal thlang na chi rula ni lo wangin ka thutunga ka ke veilam chuan ka mabak chu ka va hol ma sata zela ka kut ding le vei chuan ka sir ton ton chu ka dap pa boka kal chu so lo khop mai ma se har sa tak chuan ka tol kha ve she that zela kong chan ve vel ka tol thlang nu chuan kong pu atanga e he marko atinge khati ron kal tu ne ngei ni ti nu tling pa hati ron rak chula nun siaman len pu amin soma veng thlang lama min kalsan le ri sia an reilu tuka kalong hak pe to lawa tia ka chan chuan lal nun siama mai chule ati hluka sangi sakinen khan yu marko khian throi ro aron lumma yang ti po hlau mani khi tina fa te ni om tak churon tir chawa chetpo chelawin kalong hak tup to ka zakro viawa ama vek chon ti khan lo umro ilumang aron tile lang langa kabulan naw pang panhin ron thlen chong nu chuan har salo takin kanin hruai thla theita a kong pui kan thlen thlang nu chuan yu hria ti kania min hriem te min zo chuan hria e o kalo ti ve maya a o kha ang ka ti deuh renga khoya monun siama te chuan kal lengen ti don reng tin min zot le a ka hre chi lo omte ne nan nia veng thlang laman kal do ni ome tia ka chan chuan omte ne nan ni chon zu bak la kan tum lawang aron hote second lo hawange a om lo theilu tuk atile borbora ushiat sakite thian dun he min va hroi ho thengem le tia ka zo chon theye thingpui te lo in phot ta che tin min soma ho mai ka du zo kanu pon min ngai tu to ang ka ti deuh tlata chona fa te bula marko te nom 9 cm tin e zota a fa tin an hria thon chan chuan va hroi ho ula khoema pension chuang cheu ani nai da thlap nu an ron ho chau do nia tia cha nuwa nangpo nun siam matiang hi chu zui to su o rui hlawan du sia mi thapo ni lawania atile a lom thu te ka soiluam nuina fa tenen kan velam chu kan panta a ushati kan kalsan hu chuan kan in lampanin kan kalwang wanga kalkonga chuan min hruai tu no pang pani te chun ti renga kero kangoi ve karmai han biak lum lam vel po ka du viauna tun tin hona chuan ka chak ngang lo ni ingan thlen chuan kong ka kalu rolin ilo ho to ni mo tia kanu o chu azan nen khongen un siama sakite unaw po chu enge zia ti tahluta naw pang pakha jok chuan anu in va thla ro tia ti ringo tina changa dota enge thilom zia tin ke ma jok chu min zot le a nakina ka hrilang che engwani lo tia chan pain pin dan lam ka pan ngala naw pang pani de kha itur pero an fel chen ril te tramang ti pain pin dana ka lu zui ngala kanu kha au ki ya khan angai thalovin na lom vok lovin ka ria thilom zia min zo a ka soidu lo na chan po kan bula no panganom ve renga chu tiang ani la ya midang fel tok lo na le that lo na soi ka du lo wangani khuma jon bokin enge moka ngai to a hosela kanom kha chuan tu main odbik lovin lim takin kan nui hova thuin mulo chang te chu omve thin bok ma se kar lawa kanin remle maya lim takin midwar chak na le o na nei lek lovin mit ko mulo kan ni ti theng hil thak kopin kan nui hova kan lim thin khania
tuna chuan zu mai ai pawh hlut na nei lo le tangkai na nei lo ni awm hrimin thlau thlak ka ni a kan hostel a kha chuan awm ni la hetiang a rel runa le thinlung room hian ka awm lo tur kan hostel hrim kha nuam lua phei chu ni lova ma se an pui te kianga chuan kan hlima kan din hmun kan in hriat thiam puin a tul huna kan in do in kan in dom ton thiam thina rual ot lova kanum ve theina chan po ani pakhat ani mi te tan chuan mi del rual ban lo te na mai ma ni se ke ni ho tan chuan kan leiwan ram tu dangma ot lova hlim zai kan vor ve na ni a kan leiwan ram paradise ni tlatani chutia mani chawa ombing a ngai tu na seng ta chu karil ru no chuaka enga tinge hetianga mi siam big le ti in karil ru chuan pathian ka dem ta hiala hetiang ril ru hi ka putlo na po rei to sin mole kamit tui po chu ka dang zo lo ka bianga chuan a luang nge ya kanuin duata kongkai lo hongte aron ti lang po chu ka ngai sak lo pindana ka lu khan ka kal hal ti po ka lo shelo reng engai hriata in kalkhum tlata lo hongwate aron ti le ta ka chuan mit tui chu hruhul sok in kong kalam chu ka pana karel runa la hi kanu kher chuan holo se ka du min hring tu ni ya nuin fa a hmangai na thuk zia hi hrethiam palo maila kana chuan kanu na thin ti ka hria ke aina torna ane big chuang lo thina ni pangai takalan tumin kongka chu ka honga enge chun pachanga in kalkhum tlata ti pa ka pindana aron lu chuan I trapami ati zom hal zata in thup ka tum ve viau khania traplo enge a ka soitu hrelo chuan ka lo tiringota I trapani kha nun siam anen khan in chuak sianga tinge no pangkha na non thla dei na chanche tin min zot le to ne chin kan ka chang mu mal lo ve bok e mani kan ina tanga kan chu phata ushiati meron mudan thleng chuan thilom zia chu ka soita veka ka soilaya ka mitui talo turin ka khap sak bok thildanga chuan mi pa ka niangin ka intipau khau ve thei mai zela tuna ka hun ton angai chuan ka hnu ka ul hmain ka lung che thuai mai thin ka soizo chuan ka nu chu ter deuh at maya nun siama chuan enge hriata in chu don pon thilom zia ka chamol mol ani lom ni keima ka vakalange in mu sita po achin to ka ipa phei chuan hria se lom lo khupang ati ngal laka vakalangai lo zui chuak to lo lani mai ka lo ti chuan ka kaldon zak thei lo le lutuk ani zula mai turina hnu chia che ka ngai dana ni lo hrim tianga ti don ani pon ron da le photur che lo ma ti laka alom lo khop mai han lom vok na tur ani lo renga nu le pa thin lung atang chuan vok pui ai po tang ka na nei lo ma ni la kan lu ve a ke ni aya thlan dang an nei chuang lowa kanu thin rim pui om lu tu bringot engma soilo ka ngoi reng lai chuan ruata ti loi chu tu ma ka ring lo in ron in zui ho po kha mak ka ti to renga ti le hnuwa ai ngai to film ta deu niang ti khan ipindana omla ano zong in ngai to na mangsu kan bula yom to ti hriala thlamwang deu nomro ti pai min chu san zuya kanun min chu san hu chuan khuma kala thu tarenga ri hlo du lutuk na hian thian te thlau thlak ti thei chu mak ka ti ya kanu soyang khan ruata lo hi churin tlak an lo om lo ni hi midang tu ma ka zui chuak to lawang ti te ni ka ngai to kai tak dai ni chutia ka lo in ngai to veng lai chuan ka phone ri chuan min thong har zoka ki ma lo ni a hello ka ti ro chuan me lai dam mo in khua I ho chu I vein du ve ron ting hala nang po tuna mi ron phone ve chawnia ka lo ti chuan idam na nge I over zang ve vo lo ve ti mi ron zot da ya kanin chen chil na satba ka beng lam mang thang hi kan nia melin mu thei ve kher lo mai la kan pa ngai lo ni ti hi o tang hian enge ma chen chu kanin the thei mai thin dame azan lo po ka lo hre hlei nem ka ti ve maya shil ila chu engtia ti thei nei big silo min thin rim puyanga ka an pui ve bok ani wangin ka nan na po min hre thiam pui nge yang adik lo mole an hau jok che mi nge soi chi lo thil ti na ron nuya ka dam lom engtin vak nge oma tia ka zo chuan apa ngai hlei nem I soi du lo chuan soi khera ngai lo ati ve maya ka mut tho hlima chu wang mai chu niang tia ka chan hnuwa chuan taka pana te kha sarina manem chanchin engma kha ka hre zui talawa tin ka zot le a manang chu mole hau hre polo malo ti chuan pana chiami man ka ti le a chunga reng khan chunga polom lo te kha ti a arui noi ve emalom ka ho ma hlau chu zia ka ti chuan e po sarin a hau hnu loka ka ho dai lom min threbik lo ti zia tak tak ani ron ti ve le a
rei vak lo kan in biak len hu chuan kan da a kan win thingpui lo en ro ka siam piap che ni haron ti ta ka chuan chauka lampanin ka chuak pheya thingpui ka in line zuali ron hoa nu unun siam ate uai me nan manan ti ron ti luta engti ka mo khoi hmuna tia kanuna lo zo chuan ka shabik lo veng thlang lama ni khan an soya ati le a ris la amania ka lo ho chu ka vati fu ber mai em zuali soi hi dik tak tak ani phei chuan nga chua ti om don lo ania ava poi ve engting en ti tia kanuna zole chuan ka hrelo police ko tan pe te khan tia ka hre thui bik lo tia chan pa in zuali chu pindan lama lo zuya kanu bula chuan ka lo hak lo chu ka ti fu hle mai lo lang hak ni la ka boi don zia chu ka ti tange nge a ka mihring na ril ru tak chuan nun siama chu chaw ka ti ve riau police lam chuan hreng reng se ka ti hle nge ni anu le pa ti boina ti mol pho tam ve ngot mai engpo ni se rei an tang lo tura nga yang a lo ti a kanui chu he ti le tlat zel a thin rimin ang hnuaya rei hi dai tak tak ngai lo tuna po a hria reng lo zia le a ril lu chiat lo zia alang le ta ni hi pathian in phu ba reng reng la su tia an chaw ka ti khop mai ka ti chuan mai thina tiang in an ti ngai lo engkim hi kan ton ve thei kan chuwa thleng ve thei vekania tongkam chelu tu kan mangai lo te mi lo zil le dai to engkim hi kan chuwa thleng thei chu nia ma che zu wang kher chon min man ve om lo e kala ti pang panga kanu chu lo nu ya thil dang min soi pui ta daya zan rei khama pindana kom la chon ruata lo kala niang kanu na be lut thom chu ka ria rei vak lo hnuwa chuan ka pindana ron lutin in siam ro in khomila haron tia ka va pe lo ve in khom poi om ziom tak tak lo ka lo ti chuan ka khumaron thuwa tinge a lungwa lo nai nei mi haron tia nei lo ve zanin chu ka in khom pe tlat lo tia ka chan le po chuan nang hi lungwa lo nai nei ni mo an hau che mi ti min zot sek seka chun lama ka thil ton te chu ka shil vek nuwa in khom ka phur lo thuin ka khara pathian bel na sat sau i mamoni zok chu nun siama po chu vani khua lo bok ve mole ka hmurem chana kan la zil hlak ange ti bor bora zil po ngai chuang lo zui to lo ila ni mai ka ti le pon i zui to lo nga ka zil bukang ati nuwa in siam ro ikal lo chu ka kal don bik lo nia ati le tlat to kanin hial viau don takna min nor tut jeng bok sia pelo zetin kanin zui chuang le tange nge a in khom kan ban chon cham pui te na bok tlang le ngali la ti in min soma zanin chu nangmain voleng mai te kamu de dik lo se mi dang tan po hu ka sheu mang tin chuan lam ka siam saka ni ve tho mai ka thla pho tang chu ni le alo ti chuan ka lom viau min nor lui liang ti ka hlau te reng nen in kan thlen chuan rei po thu lo in ruwa da chu ka le nga la ke ro sigri ain ka pa ti lo chu kanom kim thapa kanu bula ka pa hi khonge oma ain khom ba lo la hona nge tia ka zo chuan nun siam mate na kal do ni kha lo ti ya enge ti don voin wang kha na mi tia ka zo le chuan ani mel kala tru lo ka ti pon anu le pa bing thleng ve re re ro se ti ni kha lo ti maya rei vak lo kai le hnuin pin dan lama kan lut ta daya khuwa vo ema wangin muthil po tum shan lo in khuma chuan ka muwa lo muthil pal po votin min tham tho lo nan to silen le puan chu ka in ring sa veka ka phone khoin song zoli ka zukola aktuk mayan local hun turani to nen ril ro om ve reng maya voinga vele in ring hnui meron Chhangte ta shama ivo boy om ve tia ka zo chon boy lo we pindana ka char sak lo hre mai lo waron tia naktuk chun ron tum tak tak em ka ti chon tu me o hei pen siam vel me ka haron ti le e takat tu ngei pi ming chune reng reng kanu ka lo zo tang ka ti chon pinu zoni nia an pa chu pu khuma i hrie ma ti chuan kan ngai to wanga ka hre mai lo khochu ai ka tlema lenglam tam turin ka chuak wak thelo boxi ka van hre mai lo ve kanu te kan zo tange tin kan in biak lai reng chon sitting room kanu chu kovin som zoli pi le pu ming chu ka zo le ria kanu chana lo hreviau kanina tanga anina hlat lo te ka zo le chuan kanin hlat lo thu min thrila som zoli hne na chuan kanu na lo hriat thu le kanina tanga hlat lem lo thu ka hril ve ya chu tiang ani chomi lo mok la nui chunga ron ti chuan ka hre hau lo nia ma se kalpui tur hin omangem ka hre lo ka tiam ngam chi lo che ka ti ya tak tak ka fiam thu ni kha ke mai ni na chung ka lo le ngang za thlak don viau ma se ron ti chuan ka thian pa ru tai man chuan ka lo mok don che nia in chung koi nem nin ron man do na tin ka zot le a ni e ka pi le pu te khan tar ve to a kanu le ke mani u na hi min be sei deuh tlat sia ron ti ya a thalo om tluang de ni local do nia
in siam boy om se du tok potang miang ka ti ta ka chuan milo hnial big lovin kan in biang na chu kan ti to pa hostel group a chon lu tin an in text na ho chu ka chiar ve ekatia chhor changkai tur wang khop dar som pel thenga group ka noi vele nuin kalu khambula ka phone chu ka da muthil ka tumta a atu jing ka tho chu kanu le pa chu in siamin a lo vir vat vata khongin kaldona tia kanu ka zo chuan huana kan vakal don ni hi lo ti a ka pa chuan inaute lo wapla lo len tir su o lo ti ve bok ere intuma mi ka ti chong ke chu ka riak lawang I pa chu ria kang kanu na lo ti a engti ron ho chu na nga tia ka zo chuan tlai lama boin scooty meron froi mero se ti a anin siam zo nu chuan an chuak zuya kanu ten ka liang nu chuan lal nui chuan thingpui in duem ka lo siam ang che ron ti a lo siam ro ti le bathroom alu ka ruala kain ti fai nu chuan chaukalam ka pana dokana kanau thingpui da thu chil pa in exam chui ti tha em ti lal nui ka zo chuan ti tha e kan class a pani na ngat kania alo ti a board exam tur vek kan nia kan tran le ngai do ni ka ti le chuan kalo ngai tua ikum hi pol som pani tur chuan opo ve to sia izak ve thine ma ti a kan we zaviau zakshan lo ve ti la za chang chu om ve tho ka ti nuwa kini chu horop zir thale ve ka nga ya entinan mitvare meval po ni se amit adela lekha zir thale don chuan class 1 na tanga zir vele thawa nga ya kum upat khanom je nei vak lo lom tin thilom zia chu ka shila an thiam nuin mitwaran lo zir class zata khan an chun jom vele mai mi tin min zot le a ni mai e an thiam ma le an pol sang le ma ni mai ka lo ti chuan anui ara ke chu kala mu thei van nei ka in ti le mai no pang chia je tin lo ti a van nei e lom hler in mit te duat ta che mit berasia chuan khovel hi zim du te nia chu wangin phone te en vak lo ula sual kong phe chu dai reng suang chau tin ka zil zui luama lal lui e re la kianga chuan thu ve rengin kan ti mai maya avod lutuk sigri point lo chem na nge zuali chuan aron ti luta phor che chuan khoi kala tia kalo zo chuan kanu te ka thla mole o lo ti ya alenge mo ka ti hau ka tum nen iwa felle si ve I thla ti ka shelo lom nui pa chuan ka ti ya min hawi tum chiang ka shevek hau ngain ka top si lo wale tin zuali chun nuya elwin izakro ve chamchame ma lo ti chuan kan nui taringota tuk chon kanei zo chon ha ka nota chumin huwa pindana lutin ruata ka phone a alo lak vele enge voin lam thoi tum tin ka zota pulian atein kan sa a ka kal leang enge ni ta haron ti chuan in bang haranga chu tiang ani chuan ka ti ya bang har mai thei ni enge nia tiamin zo le ta ka chuan som zoli te kha voina local dona I man chuan min va mo puila ka ti mai mo le ka ti ya manila a that ne na va poi ve ati zet nuwa ma se chen pa zana kan leng do nia min thre thiam moi ro mo chu ka man mel tat lo ron ti ya a holu tu I pe lo wang poni lo kha ka lo ti ya mo pui tur khan midang te lo so mai nge inaw te ni lo chuan tu ma zui su o te meron cha mol nuwa kan in biak na chu kan da chen parwa tang veki midang ne ve se kan khovel hi shom ne deuh turania mi then ka chu min hria thiam an tum luata an o te ti nem chopin min khongai thu min fa luak renga min khongai lo se chu ka ti lo ma se trong dan ti dang lama min khongai thu min fa se khi kaning midang an komang hian min kom se tan pui kan ngai huna min tan pui mai sela nuam ka ti zo ni lengin zai ngai thlain ka mu vel mai maya som zolina kha to ka milo phone in an thlenchin aron soi zela lo hua chu ka du viau na kalpui tur ka nei bok si lo naw te em han som chu ka she ve deuh bok si ya ril ruwa chu lom reng mai tlaya kanu lo ho chu ni chaw em tin ke lo zota chaw lo we kan ti thana lom kan ngai nei to ni hi lo ti ya lal luin nu thingpui ka lo siamang che o ti le chau ka lam pana ruala chu ti lai chon ka phone lo ri in som zoli bokani kalak ruwa chon champhai kan ron lut tan to aron ti ya iron tluang chu valo mom ve ka ti nuwa kalo huak thei don lo che ni mel kalpui turan om mai bok si lawa in thiam lo takin ka ti ya apui lo milo mo chu du ti ka shelo zana ngai tiang temin zole chon ele karon leng don ka ti chon ilo leng thei don mi kalpui turan om don mi aron ti ya aw tang chon a phur ya vin ka shia leng theiang milo kom pe don chon ka ti ya pe te reng mai inon len lo vai chon o ati nuwa phone chu gan da kain biak zo nuwa kanuin dota tungenia ti min zo chuan
ka thian nu mo le ni zana ka zo che pukhu mate tunu kha ma chanon mangdona ka tia khoe thian nu mo engting in ria tin min zot le a film khur to khop mai kan school kalpui ne ka classmate ke ti le pon lenin tum ti namo a ti le thian terin dan to khi thiam turania an felvia mo kan ti lai pon milo bum the rengania o a ti le somzoli chu tiang mi ni hleinem ka ti zet nu a fiam thu deuh hian I mo pola ni mai thainia nui chungin ka ti zom le lel nui chon nu uzuali soyang khan uma mahi nu puine chak tak tak toin ka ria chauka train ron ti ve kana nui le ria Paradise for Blind bungriat na zanria kanei kham fel de or dia chuan chen parua ta choron langa chote nei ve to mo tin ka bula ron thua kanei kham deuh che ni ivaron ma ve ka lo tia ma to hleinem daruk le chen very trepolom halo ti chuan chu ti mo ti le thawin kan vain siam nge ka rei lawang kha tia pindan lam ka pan hala ka in siam zo chuan kan chuak zui ta hala pakhu mai tiami kha tiami zo chuan nia isiami tin ka zot le ta she hla hleinem lo ti in ti borbor pa in pukhu maten lam chu kan pan de zela pukhu maten kan thlen chuan thian paruatan lu handila lo lu do chung lama tan ron ti ta ka chuan kan in zui lu ta somzolin ka mela muro chuan in lo leng tak tak lo ivan fel em ka be sei tak tak ngam lo chewa kabula lo thuro tin bula thu tur chuan mi lo kai wata putar pakhatin somi helam lama te mel thria ti lo nei ni mo kan veng tlang wal fel ru ta ni hi I thian pa zo ka tunge ni ka hre mai lo zo ka alo tia Marco ania aizola school la ron kala kanin kom thina lom tia pu chu chan nuwa tungei nu le pa ming kha tin min zota kanu le pa ming ka hril chuan a pu chu hril chhong ve le ka hrelu tu ka lom kha tianga tlang wal to fan lo nei ti ka lo hre reng hleine ma puin lo ti chuan Peter pakhat chuan I hoi zau lo le lu tuk thina an fa po pa bera lom na mi ta thalawai zol lama hostel an dani kha lo ti ve hlak laka somzoli chuan local ru chaukalama helai chu bengcheng emai tivin tiring box hi tin chaukalama min kai pheya ruwa tapon meron zui ve ngal mai bok choidokan bula chuan chair hungin min thutira kabula ama thutna tur churon hunga tu moi then pai ming tiamin zo chon ruwa ta ni hi ka then pa berania ka lo ti ve thuaya Evan fel ron len pui duwa ruwa ta bula ti chuan ron len pui lo du na chi poni lo tapur chungin minge na han pe lo khan wam to lo lom ka thian pana lo ti chuan somzoli chunui ara chu I tap vele lo Evan ti za thla ka ti chuan tra lo chuan min kal pui du lo ka hlau lom nui pain ka lo ti ve ruatan tak taka I ming hi asoi ringun lu tuka ka lo ral khat nel ve ringut mai che sin ati chuan ka chan chin tei bula soyamo ka van oi lo biak po meron be thadu lo hian khoya ka chan chin va soisu ati borbora ani lom email tha thunen lamania min thil thin ruatan alo ti le chuan somzoli chu lo nui waka oi ka duain ka nui ring nang mani wang vek ati le engei nui wak ringo ruatan alo ti chuan ka mel po mu thei lovin ka mel tha tu hril che hi ka ring lo lo mati chuan ala nui renga ka hril tak tak alom mu thei lo mai lai mel that je chung tin mo ka hre mai I hre thiam lo ang ke pon ka hre thiam lo ka lo ti ve wang lo te min ti lai don somzoli na ti po chuan kan wang hleine mo le asoyang ini lo mel that tak mani hi ngoi ral pui mai chu lo har ve don ni hi ruata na lo ti le chuan inin la zei vel mai thingpui nin duem kan lumange athlung hang in duang tina tho ta daya a hang ka du lain ruata na thluma du thunga thingpui kan in lai chuan somzoli nu niang chauka chuna ron kala bui kha mi thian te chu atu zoki nge marko chu ron ti luama somzolin ke ma zoka ko mu nu chuan I ming hi kan hret zing khopa khoi ma si bai te ti mi ron chi bai lob pa ruata chi bai le nuin ti khan lo leng ve reng ro tin chauka chu chu asan zui le maya somzoli te nen chondar som donin kom le in atu zana len tiam chungin kan in mang tha ve ta kalkong kan kalai chuan ruata chuan ka thian uluk zetina chezia kha kalo thli thlai ya a star chain ka hria atia mol su kan din hun hetiang hi nia min khongai ve ni kha kalo ti chuan
nang poni duwa ishil ngam lawa bem la chui bem kluk mai ka ring sin ti le chuan a mel kha enge an reng reng tin ka zota mel thata kani avuna ngowa anu teliana among bor po tok khop mai mizo nu la chuna van tlak tok khopolom a san jong po alo ti ya min thla ko le nu ro ta chunin lampani na kal zuya kan hotlai deuh bok nen ka chung te chun lo mu vek to a keipo engma ti koi lovin mutna lam chu ka pan zui ve ngala atuk jing ka tho chuan kan nau pang beral lui chuan voin chu in kan cheidona alo ti ya a phur khop mai engtin man ruatin leito mi tia ka zo chuan voina kanunen bazara kan leyang ati ya poisa hek mai ka ti ponan be sei tlat sia kan vangai tua dona ni kha kanuna lo ti ve chuan bathroom lampanin ti sakvero an lom na tluk ka hluam hlei nem kum khata voi khat chawlom ti pain bathroom ka lu sana kanau te chu in cheni lengan buai karin nen khosak rel hun vela in an lo thlenga kan wan zui ve ve boxia area rila tram du khop mai zuali chuan i khwalo harem engma poilo eom si lawai ril tram to ngotang tin thing pu siam ha sok soka in valei them in on hotlai seng ma point ti man don lo ni hi ka ti chuan lan lu zok chuan zana kan che mai don lom zana nal du zok al lo ti eta bazar po to takup mai kalpo shom lamani ta kanuna ti chun lan nu in mase nikal le don tho kar le mai ma sani to kan lam bazar lo nia alo ti le a kanu telowin zoli nen bazaru line thei mai lo mi ka ti chuan zoli chuan theye mase kanu na rem ti hlei ne malo ti a chan ka zo in poisain mang thiam lo tu lo in lei thina ti tlat zela alo ti a kanu sum ren zia ka ria om lo po ka ti shan lo chu tia phalsi lo chuan in va pui she pangan mai lom ka lo ti a thing pui lem he minon pek chuan ka in thun puar ve ta zana somzoli rim turin ruatanen bokanin zui chuak le a somzoli ten kan vatlen chuan zan masang bokin in leng alo nei le lova chuti rualin nutling le patling then khat in leng ero an nei thung somzolin keni chu chopkalama in kom le deang uti ta ka chon chopkalama kan in zui pheya daukan bula buk chuan mi thuti le in zan masang bokin ka bula ron thule a ruata chuan yom chung na na chuan karon leng kluk kluk don ni mel reu mai a min ning don mange hati chuan somzoli chuan ning la love zan te ni vat se ka ti jok thin lo ti a ruata chuan o han thian khar khara somi hei kan thian dun hian ni chungchang hi kan soina sa thin khopa ka thian pa thin lung phei chu idu thlan le tum reng ni lo hian ni nei sak ni berin ka ria ti ta a engma min thil lok bok si lo nen ka zakin ka thin phurang kher mai ma se ka soi chu ngam lo hun rei taka ta ka lo thup to ni ya ka thian pan min soi sak chu ka lom viau lo ya thian tha nge lom thu hril chu ngai don ani hoi po hoi chu ngam lovin ka kun tlata somzeli chon e khai chuti ni mo mi phalna tel lawa nei tu ni hi ka du lo zong taka sin mo le tin anui pa ara ke pon ka thian pana soi pop ta sa tin ka inti pau khawa hoi chho pa chuan nia somzol kan soi pop ta rau engting e min ngayanga eng huin nge min hu ang ti hi don lok lo chu ka ni big lawa ka thian pa soeng khan ka thin lung du le veinia ka thup zo tangang lo ani ipoi ka soitani le min ngai dam la hun ri taka tang khan ka thin lunga he ni om renga ma se ka din hun kai ni na be sengam tur chinin kain shelawa sheom tiru min ka thup ta charchara voin kan thleng ta ni hi ka ti ve ta a me che ani lawa ka du thu fa chu apom theilo ni poin ana dan chu ngai reng buk ma se ka bengina don son sheom lo tura min chan dan tur chu she thiam tura ka ngai somzoli chu kan thu soi wang chu ni mo tira rik phat phat ang chu ni talo a mel ka mu theilo na ka thu soi chu na thong ve deuh poni ma na zoi deuh saphian I thu min thil chon min ti lom kher mai kan khuwa ka ho thlengin ka hlim veng don ni hi tin min changa ilom na thu ka soi thei ka lom ma se chu ringot chu kala du khop si lo ni ka ti ve zela I thu min thila wanga ka lom ani chuan ka ril ru tur om chi she thiam mai lom ni ya ti chuan ka thu soi kha tu tan ma ho turomin ka shelo chu wangin min du ve ni ti ala chiang tlat lo ani eril ru dik tak min thilla ilaka aril ru pudan tur ka thiam theina an tin kan nor le sawa ka zak ve viona kain lam le thei to lo min du mo du lo mo hun ri tak ka lo thup to ni ya kan ti tarau rau ani ni tura tling tlak lo ka du ni
som zoli chuan o tin Chhangte la ke lo mi dang tong in min phat san le mai si lo mo ke chu ka ti to na la main ril ru zong zong ka pe thina nakina nat le shepati dam le tu mai chuan adam sa hi dam reng mai se ka duwa alo ti chuan i ril ru tur chu ka hre thiam alom ka thin lung zong zong in ke tiam ang che katani om chung chu ka phat san lawang che ka tia thian parua ta chu lo in rola ngai zong dang la ka chuan ka thenai chu arinom lo lau su atan chuan nang ma khai rinom lo wang ni lovin cha ni hlom dei zok alo ti ve a ruwa ta soyom zia chu lo hre thiamin adik chia min hre tang hian heti mai hi ka ni a tu te lulin nge min han du sei ti reng reng ni ti in ka tui ni zuya som zoli chuan nia in soyang in yang ti ka ring alom chu ti rualin du tu nei lo tur anga in ngai ro chu dik lo ania ati chuan ani le engei ril ru chu tin ke lo zot le thuaya som zoli chuan i rinom na rinom pui turin ka in honga chu wangin i mi du na chu chan le ti nei e ti thua soi che chu kalom viau chen parua ta chu om lo seng het taka pom vong vong mai ka duwa pase thil ti chi ni bok si lo som zoli ku chu von sakin kalome ni ril ru tak tak i soin ka ria ka ring em che nia ka ti a ka mela hlim na le lom na lang chu mu mai in ka ring lo min ring ro tianga ti dera nun mang chi ka ni ve lo tia min chan zet nuwa tuna kan lom na hian nakin huna trana min thlen lo se tuna kan lom na ai na sa zok lom na nei turin kanin kara mai nei kan chom that sau sau rul don ani atile a ke chuan ni e thei tok pan chuan yang chu mase mi dang mel tha le hausa tak tak lakata hi ka chan le siang se ti ka hlau mange ka lo ti a chu tiang mi kan ni lo ka ti kha nula kania nang po tlang wali ni boka hel tu chu kan nei po niang kan thunun thei lo thila lom chu tiang kara rinom chu kan ti tur lo ma ti vele tak zela chuan ka lom na chu in thua tup tup ni mai hian ka hria tuna ka lom na hi na sa em ema khovela tu lei ma hi ka lom na soi chuak tur hian them thiam tok omin ka ring lo kan bo ruak muk lu tu ka ziom deuh nu chuan naktuk chu lo leng to la lo le ni tum kha ka chung te pon an hu ve chak che atin ka soma ka soi lok na ka zak le nu no ati chuan ru ta chuna za thak le nem anu le anau te pani ba kanom lo lo ti a nia ka lo in tiam ve to boxia kan puitlin ngei chungai ni ati nuwa kan tum don nia khuan var pot se ti a te chon thing puite in rei vak lo kan ti te le nuwa kan ho ve ta a hun rei takata ka lo up to ka puak ke tir ta chu ka thol huaya lom na soi hlei thei lo hian min fan chiai che reng bok nen eng chen nge dayanga eng tin nge kan ma hun tur ti lamin karil ruam hun a chang lo wa ka hun ton me ka chuan chengin ke lungoi hlia hlia mai ani ruwa tane chuan in lampanin kan kala ka ngai tu an rama ka lo cheng tui deuh nge ni min ngok sala enge moi ngai tu biak poi hriat lek lo chu le ron ti ta ka chuan ka har zoka eng moi nge soi ka ti he ho a ni bul mai a kauma ka soi khai hre lo mo i rilu kha khwe ngei lo da ati nuwa nak zan chu champui te na len ve ka du don sia eng tinge niang tin min rona i len du te chuan i lenga ni meilom ka lo ti chuan ka len chuan i bial lui rim ve thei don si lawa ati le a kan leng lo ngan meilom ti enom hek lo ka ti chuan du mu ve le re le dai si chungai dan ni lo nge ati nuwa ka thu soi oi du lo ve la kan che chuan on roi roi mai ni kha ati le dai loya i soi don pon min thil lok ve tur chenia ka in ring man hlei nem ka thin phuran zia kha a ka ti chuan i nep zel zul mai a mi chua chal ve lo mai te a lom lo mai tran kha a lo ti ya te zek che chuan ka lom lo po ka ti lo kha ka ti nuwa nak zan chu nangma a ri mi tinge ka local ve don tin ka zo zuya ka fiam mai me che ni kha kan leng le donia enga ma han re le ngal dai te chu ti chi na nga ti a ama vek chuan champui chu ke marim ka du thil soi pui du ka ne ya ati le chuan chhangte ta nai huayang hian nang ma tan hian huai la fel vek to ni mai tur ka lo ti chuan ti khan min ti vel su o soi poi soi ngam lo kha ka soi sak mai mai ni kha min ti a ka duai bik lo star ruk deuh te bul lo chu dan adang ania champui hi soi sak don chei la ka ngam ve lu tuk ka ti ve pang panga zalo zetalo nui ngoi te in soi huai veu na i doi zep zia hre chiang tu ka ni wange ka ring zo lo che ke mai ka in soi fel ve mai ang ati a kal ring ta chu in kan thleng ve mai a rei pom lo in ru te chu ho zuya ke po ka chung ten lo mut to wangin pin dan lam ka pan ve mai a
kamu fel or tia moya phone lo ria hello ka ti rual chuan imu to emi vare ve idam mo ron ti nga zungzunga damalom nang pui relom le tia ka chan chuan rem sangi kha aronin china sa ngai dam te ron dil ve la ron trap ve la lom ti thu min thil chuan engting ei lo ti tin ke lo zota ama ka chuan lo ki le ni second nar zo khain ring lo khania ma se hun aliam dewa rilru lo dang lama ka pom thei ta lo ni ron ti chuan in nar fi thlata ti namo tin ka zot le a nar thu chuk la soidot lo na be se win kom duri lawa na de ule ka tong khum ve mak ka du tong kam ka thiam bok si lo ron ti chuan tong kam thiam vak ka ngai hlei nem rilru mang kha thon mai la ka ti pon kanin kar shevek tuinia thu lo zik lak lo thonang ke ain tong ka mi thiam zo ka ron ti a engti zonga zia tur nge po ka hrenang ka ti lain kop ka du to lo thu le in lai china nei pui ka du lo thu te mai na tak tak chu tlom na nu na ni zia le din hun le ni nei mai na tak tak a chona pui mo lo zia te ka ziak la ni mai haron ti du a kan ziak nga ka lo thonang che i duang ni lo le min hau suang che ka ti ya moya thu thon tu chu rei ngel ka ngai tu a aril ru tur ka sheve bok si lo ne na har sa ka ti kher mai ani la chon min ringamin min ti tir chu ni taksia reingel engtin nge thu ka chiang ti ka ngai tu hnuwa he thui ka zia ka moe chu ka zu thon ta a in zom na chu ti chen mai thei ni a hria reng nei ro chu rei ta ka tha thunga in lai china min nei pui rengot tur chuan eng man ruwa mai ka du to lova mai na ming I chala ni chuan midang tu te mo ne na in zom chung in eng bia thu ma min hlan su I tor lo wang khan an na lo ni bik lawa mangai tu thin lung hi en kol le ngai sak ngai takania sin mai na chon chia hlo nu na oma chia hlo enin a en reng ngai bok hek lo kum le hau sak nai chuan chung chuan mai na chu ra benom zelang mai te nat phal reng tu mai na hi atakani lo ti in kan la tang fan fanang midang bulamin soidan le kan bula anin soidan na tang hian adik le dik lo ti fi inom chok bok ka message su hongin a chiar nga la niang miron chang hal tlet lo rewak lo ka nga nu a tholutuk na nge ka lom lutuk karon ti ya ka ziak na ma mai em ka hrelo I du danin siam rem ve to mai ro ka ti chuan siam rem ngai lo ani na ang hen ka thon don min ti re thei zia kha e mu pui tak tak hian kan kap ve nge ron ti ya rewak lo kanin text zui nuwa kanin mang tha ta a atlai to veu na som zoli chu ka va message a miran chan po rin lo nen mi lo chang chu ka lom kher mai a message rang taka hongin ka chang le ta atlai to nen rei po in text lewin kanin mang tha ve le a chumin hu chon muthil ka tum ve ta a kamuhil mai thelo chon eng mo ka ngai tu a somzolin min lo du ve mai te chu mak ka ti ya oi har kalati ni khan ni ne na khopui tlang wal po ni lo chuta khomu lo le nga nel boy hau lo min pom thei chu a chan tu ro mang kan ngai tu ang yela ka hre chuak thei der si lo somzoli chu a ta niang han tingo tila a na lai reng ka hre bok si lo hemi zan je thi zong ka lim lutuk wange ni ka hel hola kamuhil mai theilo atu ka tho chon sitting room ka chu rol in kanun duata ni zanin valeng reyom veron holai po ka hriat lo alo ti a reishan lowe dar som vela kan lo ho ka ti chuan inlen rei em chu thlasi khuata chon zan rei takani to tiang vak leng su in le na te pon an ningang chewa ti le a chang to lem lo o eng ma la hin hrelo mai sia ka ti rel ruwa 25 zawa thingpui ina chauka kom lai chon lan lui chon urwatan kanin hi moe ti emeng tinge soitin min zota a mulo niang eng ma soilo ka lo ti chon avan mulo mak em moe ti vak lo niang a atile ne nia arilu shom ka lo wangin kong ka bula min thla eng ma kha en chiang man lova mo se moe ti thu te chu soi veng chu ka ti ta ka chon nia mulo niang inaron lu chon hai thei lawang alo ti ve boka tu chon ke nei lain ke nu bula voining in ti don in chuk don em ti in ka zota chuk lawang in suk tu te po om nu la lo ti ya enga tinge ya ti zuya nga ti lowe ka chen nu kha lo le na tu ma ka ti chon tui chen nu mo wa ti huwa som zoli ka ti kha pu khu ma tu nu kha ka lo ti chon lo le ro se ati zet nuwa kan mo tur chu engang mi nge ni po hriat ve cha ko mo lo ma ti fiam thu luta ama ka fiam thu kha hre renga ni don hi kanu buk chon kanau ten hena choi kamula chu te not ngal vat te u in leng kan nei don ni chu atile zung zunga
zualin a hawe officer in leng nei tu ni om hrimain buat sai chiam khera lo ti chuan a za thak nula pani no ma chuat ban lu tu ka in leng nei te chu a chi po chi lo ati le hnuina kham zuya meizil juk pa chuan dar ka in seka dar somarik don to pa som zoli la ron lan lo wang chuan a thul le ni te ka ring de rum ruma chanchin zo tuma ka phone ka ban line ino mem pon lama tra ron ti thom ka ria ama ani ti po ka hailo ome lo leng ro kanuna ti chuan kongka choron in pothonga som zoli choron luta ama che in na ni lova kanun lo leng ro nang ma him ni som zoli chu ti ne lo ngai vena oni e inin ka hrisi lova nau pang pani hei karon in kalpui ti ringot mai ati a iwa felve iron len tak tak po karin lo ne lo ti ve chuan som zoli chu nui hakaka kan khu chu nge ani ti nuami ti em iwai khat lo zinna im ni tin a zot le a anuam khop mai buro ka vot ma deu ti lo chu nui chunga ti nuwa voi khat na chu ni to che lo ve kan no pan deu lain karon kal to lo ma ti ve le chuan hei marko hi ilo du tai lo ngai sak veu thina ni oma alo mum tak tak ani kanu na ti le chuan ama hi fela ko manu ma engma hanti sak thei po ka nei lo som zoli na lo ti chuan kanu phok chu chuka iming hi lam ngun khopa a changle imonu tur la ni don te hi ti ve thlangota ati chu kalo zak chem chem mai som zoli po ani ve thau ka ring engma soilo na nui liam ve ringota kanu bok chuan ti khan lo kom ro u kan in sunge ati chuan zoli te nom lo mi in suk tir mai te che ka lo ti ya kom thlang ka ti fai ti re ka ti a in suka tal kan lo o lange ti na kal son zuya kanun min kal san nu chuan eng tinga kan in hriat ron zot chop ti na mi ke ti chuan zot chop mai e kanau pang ron roi pakhat hian ka hriatia a hriat na kan ron luin kan ni lo an lo te za thlak du lu tu ka ti chu kan nui haka nau pang pani te po chu no reng pe lo nge ni usom puna kanom don an ti ya som zolin intibal su o tia cha nuwa nau pang pani te po chon tlan chuak nga la reivak lo kanin ko ma ka pindan te min mu pui vela tia ka som na chu min lo hnial tak lo wa chuan pindan lama kanin zui lu ta pindan kan lu ro chuan pindan chu va 5 ve khumte nang ma thlemi ati nga la nia ka mut bui chu ka tho rolin ka thlem nga zel ka lo ti ve maya ivan fel inau te thle fel veke mo ka tia ati le chuan hostel atanga ka chomani hi khelo ti ve maya khuma chuan thuin engeng mo kan soya oki zoi deuh zawk hian kan bul tan to nai ti toble siang ke ti na ni lovin bul ka tan pui tak tak na chea thil tam tak ka ngai tu hian e shom na thlen tu mai mai ka niang ti ka hlau mange ka ti chuan engei soyom zia ka shom na I thlen na chan ngot tur ka va hrelo ve lo ti a I then ten min ngai zong ti hi hria sen mo sit ngotang che anui zat viau long chemo heti mai hi ka ni sia ka ti chona ho mai mai an du le an ka thler vek pon lo soeng miang enga ma ka ngai lo alo ti po chuan atakai ton huna chuan ngai ai mai na shom don ania inu pon thria se lom vak khelo mai thei sin ke ti le chuan mi te chuan an du to kin an soi thei lom an chom an hrai ka ni lawa ka thu thu ati zet nuwa kanu chuan min thethia mang chu ti ngot chuan min dal lawanga ti le a noksak viau ta se ka ti le pon ngep takin min vuan la ka thla lawang se rin chantla kinom la ka rin chantla tang che ati le ta ka chuan engma ka soi boi du ta bik lo ka thin lung hi hlima ka lom kher mai som zoli hi ka ringa ain chuang nge hian omang ti po ka ringa ni pindana chuan reivak lo ti ti lein chumi nu chuan sitting room lama kan chuak pheya kan nun kanin chu nge angi ti a ain hi hlui ve to sa tha turin sum kan la nei mai si lo ni hit ti luam pa in som zoli chu lo bi a anuam ka ti lutuk a huna rem bok sia lo ti chuan kanu bok chuan nakinai ron mo huna chuan in tharpo kan lo nei ve to mai thei sin a te fiam le zawa som zoli chu zakhaniang kanu mu lo lama chuan min sik vaka kanau ten ha to kan ron lu chuan lan lui jok chuan nu karil tram thilei tong u tin chau kalama pan nga la zuali zok chuan nangmai em ni som zuali chu ati a kanun zuali nangai upani kha rol pui ko ma ta che tia lo khak chuan zuali o ka ti pal u som zual in chi baila ti na in chi baya zuali chu tlemin o pa zok boka lal nu ya ngot chana veng va deu to ni anin chi bailai chuan ka u hena soina sa thei lu tuk che a I fel thu le mel that thu ringo thi soi thin nui paina ti le a som zuali chu lo nui haka mu po mu thei lo mel thati chun in lo oi
lo thi nom sia ati ve le a zoli la chon email tha tak tak ati nuwa u imu thei sileng ting email tha ti sia ta email tha tak tak ania ati zoma som zoli chu mu thei ka chak khop mai alai le to viau mai the ni kanun zoli thin hi a amake mai za te po zak veang ti aron khap chuan ka lo lom nge mai thingpui te kanin zo chuan som zoli chuan ho mai tuma ka chel ngel point ti tur ne anga in soitla da wangin ka chel lui du talawa thuikal thei hek lo kot thlenga thlain ka lu san le ngala in chung ka lu chuan ka naw chuan u kha khamoi bial lu chu a mail thasia facebook sia a lo ti zat zata kanu pon a mail atang kha chuan a rel ru che shanin ka ring hau lo mai mi zo mei sia chona to viau lo ma lo ti ve thunga lan loi thung chuan ki chu mail tha ka ti shan lo mail chia ka ti pe chu ni lo na ka thati zong ani chi lo halo ti ya somzoli chungchang la soi zui lai lai chuan pindana ka lu sana ni aliam de wa maspo ni khatchin min dang ta jingkara chuan ka thian pa ruata ron lenga thingpui kani lai chuan kanun ruata voin lam chu changmeron den puila I thian pa la a chhor thei bok se lawati ya om hun thil ti ni ati ve theilu tukang chu win dur lu tuka eng ma pu hin ti ti du lawa ruata na lo ti chuan chhangte zong deng lul su se a deng buna sa ome mai tin ka nu chunu ya dareng zat vela nge niang ti ruata na zo chuan dar ni vela lo pheila kanu na lo ti ya ke ni ve hi zani ning te kan man ve don ti min zo chuan ka shena iti na na ni mai lom ka lo ti ya som zoli te na ka da phot chenga changpui ka ron hroi chu ka nga ti ya changpui hi ka thena hian a bem te tange nge niang chong ka tum lai takina ma vek chuan tiang kha chu a ko le sie mai ina lo omla changpui nen kan ron lam chenga som zol te na kal turin ati le a kanu choloin rol ve a mit khom hu vekin nia in thian te chu somin kanina in mang mai bula lo ti ya ka tan tong na chi ne ka hret lo wangin ngoi ka chu dewa kanu thliana tang chuan om ka ti viau ruata chuan thil ti om tak ponia ma se kan nu la te nan hre ka ring deuh lo ma ti ya kanu bok chuan buana ma kher ngot han som chin phot lan lo hnial mai thei sin ar kan tur ka lo tum sakang chewati sau sawa kanu hian hetiang zan anga hi chuan zuruin tam thina wangin min ngai tu zual deuh thina chuwa lo hi du ber thina ruata chuan kan som chin anga lo du chana tha hlei ni mai lo ma ti ya katan somun wam don mi lo nia manin soi khoi thlang ni om shima har sana soi chu ka du hau lo ka lo ti ve a ruata chuan keman ka som do lom engma I soi ve ngai lo lo ti chu ka lom kher mai ani la taka kani na ka ri a hetiang kani wang he min khoi se ti in tu khoi na ma ka dil ngai lo ka be se ngai hek lo chuti rolin a tul hun a tan pui ka ngai chang min pui tur chuan ka ngen ve thin thil pek di lam ni lawin kan dun hian zir se mi khoi dilin be se lo mai la min khoi tu chuan min khoi maya vadila va be se khera tul lo chuti rolin khoi tlak le khoi thala kan dun ve chu ngai mi khoi be se wang ni lawin chun dar khat pela chuan ka thian pa churon pheya pindana ufar ka play rin ema wangin hriat po ka lo hrelawa ka play zo rola iwangai thlana sa ve ron ti thu chuan ka phuna sakher mai mola thom nei te che yom ti pok hre hleinem tin ka hau zuya nui war chung hian iwa phuna sangai ve I thlok done mo ka tia lo ma lo la ti zui athil ngai thlak chu ti zoin engte zanin chu ni don I beto em khuma thut pa chuan ka ti ya befel diam to an lo rem ti na sat kha a lo ti chuan an ma ni na ron kal nga mom silo awa bui thlak duam ve ka ti le chuan lungai su karon hroi khom vek mai anga lo ti le a I thla le te ngai don sin ka ti le pon I boina hoe mai I thian pa ko hi ka thla le mai ang chu ti pa ka tu khuma mi ben thlor pai na tho da ya changan deng don ti le chu ruala karon deng veang ka offer off pa ka ti chuan ron deng ve takte ka tiang mut reng turan ni lo nau pang te in zun thlum le thisen sang te nei mai anga ti a ka pindana tang ka chu phei chuan kanun changin deng ve do ne em tin ruata chulo zota zingkara ka deng zo to alo ti ya ama vek chuan kanu bula a deng bulawang deng ve ro se ei ringot turani lo a deng ve reng turani ati deuh thata kota sukle suma zoi chu nuin kanun changden tur zanlama lo che lok ne na zui chuak ve ngala ke ro sitting room a mei zuin kala thureng thung minute so vel don an deng tong tia ron chuak lam ron chok ve te ka thian pa chuna ron ti ya
Deng mai ro ha na man alom lo tia ka lo chan chuan karon hnuk chuak chenge thate te ron chuak te ai thei khai ni le moni nga ron chuak wat ro ron ti le ta ka chuan ka chuak ve ta nge a ni hi phu te em reng chu ni siamo an changte na bul ka thlen ro la ka ti chuan za poi zak lo mi kum tin ka changte ni asia I tha po man naum lo em kha ti pain suk chuka kuta meron me bil chot chota de ve reng te ati zuya ka chen pa hian min phu trim shimani lawa mi afiam ve cha ka ni khonge kan deng ange tin ka deng ve ta tlau tlawa thamang thang lo ti taka minute ni ve lek ka den nu chuan ka thorang zui deuh maya ila den re lo ne ni ha de re lo van ne pe o alo tinang nanga kanun kha chok thoite a deng bona sabok si a ha to done mai ati chuan ru ta chuan ne zaviao khoi ka lo chong che ti ka chuan ei puk thei toang tin nuya ka sukken lai chu min lak saka ke ro chuan tui in turin in chung lam ka pan san zui ta ngala Paradise for Blind bung kwana zanre kan ei kham chuan sitting room a kan u naw hovin kan ti ti ya lalluin u zani chu gitar thar khap perla zaila hatia nia ka thente pon local don zualin alo ti ve zat poka ka pe lo lok sa viau hu lo hi chuan rik lui thei lunga jing duwa ka pe thin lo kan wat tamom in thente chu zang en yang tin ka zota lallu chan ke chu mo ki le siam in ni mai lo ti ya zualia ro chuan ke chu kan tam dewang pali panga vel kan ni karing alo ti thunga lalui bok chuan ka soi khamin la chang lo nia ati chuan an zai pe don chuan kan per don nia ka ti ve maya ma zon khan kanun holo gitar min le ya per pok la per thapal lawa kala hung de topa khoi tam ve de to ngai ni yariat vela rik chuan kanina chuan kan ri ve lai to a ka chen te ron lo lakal ve lo thung beng cheng ka ti wangin pindana thian te lo nga pa in gitar her milin ka oma akha tokin dar zat ke en ve sek mai chutia mani boy ka lo boy lai chuan ro ta le champui chu pindana lo luta kumaron thut pain ro da chuan nuam po ka ti lo ve a ho vek aron ti ya I lo thleng to ni mo enge nia tin ka gitar chu ka da fela som zuli kha anu na rem ti tlat lo kan nor lui ngela karon beidong ni hi ati zoi de uraya ka thushe ta wang chuan ka down right mai avan mak tlaya kan in biak pon har sanna ne thu po soisi lawa ka ti ya champui po chuan ka local chu ka in chire keima chok mi che ka ni sia alo ti ve boka ruata na holu tu marko zo hi khoi thla ka ti chuan nia som zoli churem ve mai se thatur champui chen alo ti ya soitur po ka shelo ka down vek ani mai ruata chuan somzol lo lut la atap mai donia hei ti ya anui ta kho ka chuan mela enge min prang vela tin nuwa chuan ka beng thlora somzoli ron lu ta ka phei chuan an pathumin min ni chiama ruata chuan somzoli local thelo thu kan soi che kha chu hril hai te hanti vak ena kha hrebok si lo ti na lanuya inti omang emolom champui na ron pui tha chibok sia ngal dun lutuk mai ka lo ti ve boka somzoli chuan lungai chu an tang dun vela an be se lo dan deun kan la prang ve don nia ron ti chuan ruata chuan in the ve ngu tange mo kan la hriang chu lo ti ya hun rei taka ta lo in kom tong main mei che pani te chuan in po a kalom hle ni kapin dana kan ri khlut nu chuan ruatan chuak ang u mei che mina zayang u ti ya arot ta ka chuan ka gitar chu koin pin dana tang chuan kan in zui chuaka sitting room a chuan kan u lo om chuni in inaute hovin ko ta somen sem hlo mai vai ve ro lo ti a somzolin midang hen vai se kalo puyang che ti chuan champui po chuan nia mi papani hen vai ro se ti ve mai boka kanu chuan enge moti reng ni kanu bula enge a tin ka zota arsai mole ka chani ka tia ti chuan tlaya amula po rol kan ro thaina chan ngal veke mo ka tia ka ti chuan chan ngal nang kan no la pani te ti tura ka da tha tholowa e ve rengot kan du karing lowa ro ta chuan lo ti ya a har hleinem kan lo chanang somzolina ti lepon ei ka chan zo tre polom wa zai ro tin kan no lo nial ve tlata anei tu chan chang zo kan ni boka kan u chuan hial zui du ta lo niang pon lama kanau te mei chem na lampan chuan kan kal tange nge a kanau te chu meilum ai nan lo ri ve lai ya zolin mi lo hu ve le u tikhan lo omro thuna tur ka wala kang che ti na kal ngala kan vai in dai
ron la lo lo ati chu aron chang to lem lo revak lo nuwa zoli chu chian nen aron chuak le thoya midang thunna tur poron lak ke pa kan thun nu chuan lal nui thenu mo ki chuan umar ko kumpui su liam nu ti kha saila ron ti ya kan lo nui hak loma kum su liam nu ni jok lo mo nui chunga ka lo ti chuan o ni tak ka hriat sual ati zui zata azak deu niang ka mulo na thian paruatan in hu boi vel du su wa mai lamang tlema kan threthiam chenia ati zuya moki la thlan chu sain kan tui viau mai kan thom shapak tlangwal then khat kam nam ten miron zom ve zela meilan chomal reng buk ne nuam phiana kan zai re tak nu dewa phei chuan leng ziam hla te hru tin kan thoma tha to viau dar so pani re ka ei tur te kan ei zo chuan kan thian mei che pani te chuan ho men du thun soya ruatan kan tlai var do ni mukatia ho in vadu ma ve ati chuan som zori chuan nak tu in khom te kan du dona biagina kan mutluna salu tu ka nga lo ti a chu baka chungte mani semi khwal chan kan chan na chen oma an laka point thlashu nom champuin lo ti ve boka chen paruatan ani chuan ho ula ke ni chu kan tlai var do na ti chuan som zori chuan min thla lo ten kan ho ngam hlei ne ma lo ti thuaya ruatala ngal in veng lam ho tur ponom no lang an rolin in ho mai do ni ati lo le dule in pa hin thla tir ve mero mani belu ve kan thlanga ati leria champui chuan uang reng lote atlai zela niam in va thla va ro ati ta ka chuan somzoli chu kan thla ma sa a chumi zo champui kan thla ve le a chumi nu chuan kan in lampanin kan hoa urlok zan le kum hu thla zan a ati je danin ruata chu ka bularia ka muna po rei ti to lowin kan mu hil zui mai huna liama lim le dam tlang takin Christmas le kum thar chu kan mang liama mitin mai chu mani boin an boi chho le tana kanu le pa po huan la man liam ni tin le to kan school tan ala hun lo wangin ai zo lama ka la chuk lo thung zan kha chu zan ria kanai kham de or tia chuan thian parua tarun luta i lo len siam na nge karon thri lok vek che kha ron ti lut borbora ka sikri ai na bula chuan ron thu zuya in siam lok vak ngai mi pain siam chung te chu rei lo e mai tia ka lo chan chuan i tuan mon nen hian vain siam wat mai te atile hlara zualin urua ta chu voinai bialun a ho san dei chia ilim lo revin ka hria tin a lo fiama teulo mai yu po hinak tu ka ho sananga a thin chedon te mai nia a lo ti vata mai maya bialu te ngai wangan naute laga thin ti chet dei te chu a ka ziani velo ka lo ti chuan voin siam thuai mai te a lo ti le man to min turgun boka pindan lam ka pan ta nge a kan siam zo chuan som zoli te thlenin lam panin kan in zui chuaka anin kan watlen chuan in leng an lo nuala nak tuk laman ho don wangani karing thun mun kan rem nu chuan som zoli nu chuan marko ei te nge ron chuklak ve ang tin min zota kanin muzing ve ta boka me she ve viau to kalo chukar lo wang kar le khi chuan karon chuk ve mai ngai to ang ka ti chuan voin ninga ania ni som ve laim ni school in chan don ka ti min zot le a ni som ve le ni thu ka sil chuan iron chuk har don lo chu ti zet nuwa nang porwata aizola ma teron chuk vela tin ruata chu biak zoma acha kom viang mai ma se ke zong fa pa mal ngang hi kania kanu te hanom bo san thei po kani lo tin ruata da lo changa thian pa ta khi chu o thian ani wang hen ka chuang khom mai ton la ya nu le pa te hlu na shela wa thalai rui hlawa tlan an tam nen fa pa mal du chual thei lo hi chu ni ve chiang ani som zoling nu chon aizola tang poni boi pui thei thawang chu nai thokanga poisa te chui thon zel mai dona lo mati le pon lo nei te hindu thina nei lo turin han ti thin mai la lo lam hian an lunga len tlat zel boxia an kuta da ngot la ni berin ka she boxi lo ka thian pa chana lo ti ya in leng dang anom ve bok nen som zolin chawkalama thuta ro ta ka chuan kan in son phei le a thun hun te kan ram fel nu chon ro ta chon champui ho to a nang le zeli ho ve le chon ken khu har don mange ti a tak ni se thatur min thre changom lo e mai som zoli chana lo ti ve a ka le maya marko aron liam thla ve lenga kariang le don mange ruati chuan ti le a som zolin ron chuk ve mai ro i bial lu pai mun thei te ong chu tia som chuan ka chak lu tuk mole chung te po kan nei nuala ma se kanu te hi an ngai dum sia ruata chuan ati ni ani a ke ro ka lo ngoi reng thung som zolin kumin chu aizola kom don ti lui ve mai la tia som ngel pon nor deuile chu min ram ti sak tho chu karinga ma se an min zan lo hi chu nuam ka ti thin lowa
arsana tok palilan mani thokan belya a in thla hrunom du mai elo ti a ama vek chuan ing tika ngen ron jin liang tina zot le a ka hre mai lo ka ron jin le luk point ka ring lo som zolin elo ti a chutia kan in kom lai chuan som zolin u chuan ruata chu kovin biak point belem lo in ruata ko chan chu kan lo ngai changa reivak lo hnu ruata chu ron le ta tikha lom ro pilomi ka vathla lukang tin ka tu khuma beng zawa akal le ngala som zolin en chau kanom fal tak nu chuan naktuk min hosan dai don sia ka ngai don semange khatia ke deuh hian a sin ngai don se lo chu khar su o zoi sapa ti chuan chu khar lawang rinom deuh khan lo omla thik tur nei bual veli ka peilo nia nui chunga ka ti chuan lungai su chu tiang tuma anom le ne malo ti a ruata po chu ron let vele maya tiang puite kanin le nuwa o kan tuma kan chu don chon som zoli chuan naktuk chu ron thla thei ula thatura ti a ruata zok chuan ka thoma pele ka ron thlang che jing hi ka tho thei lo lu tu ka kan ron thla talo che ni le vuya kan na lo niang chu ati ve maya ti chuan tuita ka mu turin kanin thla a som zolin min hosan atang pon ni thum lai a vei vele ta chen paruata nen po kan le na ber anom talo nen le na tur kan van dun ta viawa ina omin zan kan tum toy mai thin zangka chuki tar pera pindana kalo zai mai mai la en ruata ron luta ka khuma ron thut pa chon zanin chu lengila hetiat tom zan tin ringot chu ni no me mai atia le na tur siami tia ka zo chuan he chuang nang kholai vela kan tei mai mai ngan mai lo malo tia a ho we a vote box si ti hian mai mai ang ka ti ta ka chon lomi te na thing pui hang pai nang heti om chu ni nom ati le tra la mianor le tut tut don ti ka hre ta wangin ka in siam vele ta thowa lomi te kan va thlen chon in leng po an lo om nuala kan rol pui pakha chon marko te hlol chu I chuk thale don em ti mi lo be in ruata bula ti hian ka bula lo thur ase ati zoma ruata pon min kal san ve mai boka chuk thale don e nak tuk le hen ka tumang tin ka chang ban deu chara tu nge ni ka shet lo wangani min chan dan chu min hre na nge tin min zot ngal renga I o tang chun ka hre mai lo che ka lo ti chon an nuya shwaya kan lo pan lai pon kan in kum thin khamole ati ya aminga soita ka chuan ka hre khup mai ta mu thela chuan kan in kom ve trina football te khelin kan in zui ve fo thin in soita ka chuan thre in o tang ringo te chuan hriat in har to lu tu ka atira bank kan mang bik si lo nen in lo be thum ve to bok si ka ti chuan kan han lui du na ani du viawang eng te heti omut ngei ni a ama khani mu ve thei vek sia ti le chuan ka hre lo aron cheve tok mai mi hring te hian kan ma hun hi kan hre lo khopani hi ka ti a chen paruata te chu PUBG nge emeran khel po ka hre lo an ri lai lai a shoi bok chon ama mu thei reng chon a shom du viaw lo mo soita mai mai la in ti hlum chak chang te nga lo mo tiamin zo le chuan atir kha chuan tiang ring lu ka kaputam khop mai pathian la ka dem tam ma se hunaliama kan doi mo du loi mo kan nuna beta vui nom je nei lo ti kan threthiama lom lo chunga lom dan zir angai tani ber hi ka ti luama ani don lu tu ke po ni la ten ti hlum dei duin ka ring ring ru na du don e mai ni khua hre tak tak ma del chu ni se pom thiam dan dan pom mai theya lom mu ve to shrep chuan a shom ngotin ka ring na ti le a ama vek chuan ron kom che poi ka du thina ma se kan lo sol ve sia ein thla hrung deuh thina hei chen parua tai neya ani hi fela in ti hlung lam chu ngai tu du lo la mani nuk cha zong kan la tura hria te mai ati ve luama iron len pe chon on leng ro u a holu tu ka lo ti ve le a tar som ring don thlenga kan len nuin kan ho ve ta a in lampana kan ka lai chon ruata chon lunga leng du don hle mai eng tingan on zin le don la hriat buk si lo ati sapa athil soyom je chu hrithiamin aizola ron chuk ve theile chu thaturania phone atang chon in biak reng thei thoma se tu laia in bum hi har to bok si lo ka lo ti a nia ril ru boi du khop mai kanu le pa hi aizol kalan soi hian an min zan lo thina an ti lu hi nuam ka ti lo mole a ti le a chen pa nang ang veki tu lai thalai te ni sela ru lo boi hian kan boi lo wanga in ven renga hian kanom lo turania ka lo ti daya anila taka thalai nu le pa ol to tur zok si hi nu le pa zara an ein an la in puk puka zata ka ruangin rui lo boi aten la tang zuya
chen kat lain an nu te puan len chung ko bung ruwa har sa taka an nu le pan an lei ve te an ruina an lo sal thu an mani hring tu te mo ruang chung nge ya la rui zak mi lo te nom the nia mo le ka van nei khop mai kan tli ro lai ka chon hanin ve zau chang te kha nei thin mai la tuna chon chang nai ka nei to lo baka atang kai nai ka shelo hat lo ti ya nang chu I chuk thlanga injuin hole mai don bi ka I om mange atile tana inu te chu soipui le lan lo rem ti ve miel mai thei sin dule leipui te wa sakla lo nei chi poni to hle nem ka lo ti chuan ka ti lo hian an lunga len thlet zela atia alo chu ve cha book si anu le pa kal sana she book si a khoi thak zok viawani ni khat kan man liam le nuwa kai zol chu ni tur polo thleng ta a tu thon e khama kan ka dona wangin ati zia khop mai zingkara chu classic boruak nen a vot ma deuh thin ina tu thon kan ei lai chon ka pain do ta tuna chon po som pani I lo ni ve to a tlong takini pasan be seila result te chu huna ro pui deun kan lom do ni hati nuwa kan fa po pa berinia Ivan duai ni din mone tiang hi ma se pathiani ni ma shoi zelanga min chom tu ni hi tum ta sa the tok chu sa ang che ai zoli zu chuk le huna po nun zu fim khurla har sanna sum le pa ya po ni seron soi she lo la leibani zel zul le midang poisa puk lor dun hi ngai samna lan tir tu ni ka ti fo thin ka shareng la mi tiang in nei lu lo mai la thei to panon chu zelang atile du a ke chuan ni e pa rem takan nain tho la ya tlangwal pum ro thave tul ni sia kapui thei lo cheu hi chu shom ka ti thina ni ka lo ti ve boka chu ta kanu chuan khatiang ril ru kha puma ta che inu le pa le u nau te kan ladama yang ma ril ru ti shom mangai lo I zerna hian thei top chu la tin pathian hian tiklai main thla thlamai lo buk la thaber alo ti ve boka tiang thu tha min shrila min zila min fui tu nu le pa kala nei hi wa nei ka in ti thin engting mi then ka thian nu le pa te rui khuma an thon zom lo thei zok ni zon le ek thiar sanga ya kan omat ta ha le chau po soi lowin mutmu po tu thale thei lowin nu te chon boya pa te la mi yang kan ni ve lawang ti hlau reng in a sura san hoya athima var po thlulovin rim takin kolani chuak chiar tak mewin an thoka kantana nu le pa hlut na te chut thuidu ngat chuan roi thereng hian thalai tam takhi karom lo turania tu thon kei kham ken theng hil kanem tia pin dana kalon en fel lai chuan thian parwa taron langa I lo la kalman lo chu vati jeve na kalma karon thla jok don che ron ti zunga Iwa fel ve lo thuro tu thon la meron kil pui du mang bok si lo ka lo ti chuan karon engune mai kaldona wangaro nei le khera no pang chiat thla lo tu ka lo ti ya I thil clear dan te la hi mak thei bok si mo ka lo ti chuan komrei man don lo nia ka kaldon na ka tlayang ron thla lo che chu I vui leng ti ka hlau ve bok sia karon lang sha mani hi ti chuan champui ka zu humai thenia cha du te min na yem tin ke zota Autik zonga zot kani lo nen min khati khan min tikwal vel lo te ka du chu phone na tang ka soi ve thevek alo ti hluka achuak zuya ka chona tur sumo kan kota ron din ta ka chon mong chang lovin ke lut ve maya ka chung te chon min mang tha sap sapa lo ta ka kal turin du sang na min hlan mol mola ti chon ngai tak chungin ken khuwa chu ka chu santani ai zol kan thlen chon ngai te bokin motor thoma thale hle maya mi puan tamwang ni morina in khuwa vot lutuk lova Mase classic lai ngangani boka lum phei chu ni lo counter kan thlen chon kan sumo driver chon engting yom do na lo huak che em tin min zota mok lo ve two wheeler taxi ka ko ma yang ka lo ti ya ka mel thia two wheeler taxi driver chu ka phone hala mi ron lam thei thu aron soi chuan kan sumo driver ne na counter kot motor la lo na lai de wa min da la two wheeler taxi ka phone a min ron lam ma yang ka ti ya ingai tom lo mo ompui ngai chon ka man thonia ti nei huam viawa ngai la we ron kal hal do na ka hriat sa thonia ka ti ta ka chuan counter kota min da in min kal santa a sumo driver in min da na lai chon ke back coin ke thu ren ro na poi nia ka hriat lo wangin meizial ka zupa wang boka chumi pa chon ka ril lu komin eng mo ka ngai tu a midwar lo hlut ziale nom ziate chu ka ngai tu ka ya hetianga motor tamna po tal boi me lawin an motor an thunu na
chen ka ti chuan hmuh theih hlut zia le nom zia te hin ngai tu ngai der silawa ti te ni ka lo ngai tu ni chutia ka suang tu na khovela ka lo chen lai chuan ka dara menon khoi pa a kan kal hal mai don mi ron ti tu wang chuan ka phu deuh zoka ti pal iwa phuna save nui chunga lo ti chuan kan kal hal theira lom ka lo ti ve buka kan hostel lampan chuan kan in phur pheita a kalkonga chuan kan ti borbora kan masman dan te kan soi luama hostel bul kan thlen chuan scooty tanga chukin ka chuan ban pek ka han tuma tun tum chumin pilo maila a ti te tlata ngati mo khala ro tin pe ka tum loya Christmas si hodon kan ka ti sakang che mas present a ka ti ama se poisa kha ka indu tho veng reng se ka ti sak talo chia tunami chu kum thar present ani mai ati deuh tlata chutia kum thar present ati ta ka chun angai lo ti na chi ni to lo ka she tha wangin chuti mo ka volom ve tin ka khut chu kala le ta a hulu tu so dunai nei jomeron bezel mai donia ka number nei ve kha ti a atlaliam ta ka chuan pindan lampanin ka chukha la pindan ke lu ro chon raman marko poron thengalom iron tluange enge milo hon ati nga zungzunga kimala pek chuan in khuwa chi han ngei vak lo ni khai ron thu ho thal mai noi hak chung hena lo tia mu poi mu thei lo kha ka thu lo hi huai zet zetin ron risu ka lo ti chuan beyan mu lo chung che poni thu ti hre theinia iron thu hle ni mel ti in ki ma chu alo pui boka an han nui le ria e hi lo kan paradise chu kan chen hawa kan om chuan kan in fiam borbora kan nuya kan relate lai thin kanun dan hi mol mang viau angin lang ma se kan hlim na man to zia hi kan thria eng ma thleng kan phal ngai bik lawani kan bo rok ri hluta ziam deuh nu chuan khong e sar hi vare ve tin ke zot hloma kiman bol alam do ni khalo ho har to riong mai he lo ti chuan eng bol mo tin ka zota blind ball mo le kan in khela tur lo ti ya ka phuru khop mai ama tang to a nei veila tia ka lo suang to thin ani a chutia kan nei do nanga lan ta ka chuan kalom khop mai awatha ve bele jona te chu ka bum kwala sa don mange ka ti vela beyan kan thiang chu awatu hian e ki che phunga nge ha lo ti ve bo jona thung chon chunga zuala ramale fakati chu an mit tuam lo chen an tel ve thelawang an hu phur om do ne mai ti chuan kan lo pom pui viau na chungan mit kan tuam den chet po kan chingam nang tel ve lo ka du zo ka lo ti ya ki ma chuan mitin tuam lo ten min kat kwal reng mai don si na lo ti ve thunga bolom ma tangin an in hial chuania bolan mu huna pe chon an in sual du hial mai theni fakan khonge moi hi om bo le to a he pai wak de reng mai ti chuan ro ta siam do ni kha pananen chokala mano mang be na lo ti ya zola hila ron thleng ve lo mi tia ka zole chon nak tu ka lo thleng do na ki man lo ti ve maya rama sar chuna man ve lo chemo tia ka zole chon raman min chan mai chunga jok chon yal ram pana ka ngei zia kha voi khan ma ka in pui to lawang sarin min man pha le nga la ha lo ti nang nanga ala lungoi lo viau niang ki man rama lom akham lo tan lc ka nei ti khera ti chon rama chu lo ngoi mai lo min pu reng so kha tiang kha thleng don ti khrebi khlainem a thlonin kalak khilai ma chewa por zetin raman lo ti ya kananin mukhom le chu kan beng chengin soitur kan nga tlang viau zana thlenjan te ni boka tin le kha ka zir pe lem lawa midang poni ve tho le kha zira nom bo ka shelo kan bol thar chu pamin kan ri lai laya pindan chunge ti lo chuan kanan pet le ri thul chunga na ri te mai ki partan lo mana hu purom du done atia blind ball hi midwar bolaina ri daya achunga hen thil ri then da bola lir zong in chu thil ri thei chu ari da chek thina bola lir tamle ari tama bola din tla chuan ri om lo thin moyan nang ne mu thei chu in ki par nge ngai don sia in ku tha kha ti chaka ngai viau do ni kha lo ti a blind ball siam tu te hian miterin ball hi an se pan sep don lo ti hin thre chiang viawanga atam thiang ber ri asiam theinan leya lir tam turin an duanga chu wanga teri dewani karing arama po chuan ko zetin pe lo la ni mai classic lai te ni le ngal ban ti tle ka du mi lo ni ati ve boka ban ti tle itum kher riang chu ka lo ti chuan pet vak lo la ni mai rama bok chuan lo ti le na kal daya dare ta pel thretia chuan ki man binila ti meran soma lo hnial bik lovin hostel kom cha lam panin kanin zui phei ngala
ka mai zel ka tan ka hnu chuan somzoli nen kan chan chin chu ka hrila ka vo ilo we ti zet nu eng tiklang ei be ma ti zom lia kan khuwa ma sanon mangalom ka lo ti chuan do thi phua chop lo mai te ila phua chop thiam lo em le nga la lo ti lia engei moi oi tlat lo le kan khuwa pi te lo malom ka lo ti chuan avamak le zel ve lo ti ya a me zel chu a form re shoka a si wangwanga ama bok chuan ti chuan ileng kluk kluk mai ti na mi te min zot lia ni mai e ma ni khuwa te chuan in thlafun vak ngai to hek lo ka lo ti ya i bem chu ka vo oi lo we o i bial lu ni tak tak chuan han phone te atilia phone ngai lo karon thlen hlimin ka hril to nak tu ka kanin hudon tho ta chuan i fia don nia in class a karon phei pu yang ka lo ti chuan ni ro se i bial lu ne le ni lo ka lo zot khopanga la ti pang panga min ring lo hle niang mai kan zu zo chuan mu turin pindan lampanin kan kala pindan kelu rola sarin light down ni lamudo na ngo ti wangin khumlam ka pan khala midang po mu turin en siam hlomin ka ria kamut nu chuan ka phone koin whatsapp a ka luta imu to em te som zoli min lo text chu ka mut che thu ka hrila i chaw deu ngai mu dei to niang ka lo te voming rei ve ron ti chuan kana nin hu kho me chuan soi tu rik kan threlom khopa amut ma mai thei thin lo ka ti ya naktuk la ya cholo ela choi khama ka thla phei mai chenga tiamin som chuan ati chi nang aza thla ko me mai tin ka hnial ngala za tu manom lo kana ho sela lu le to a kanu le keima kan ni maya ati le pon tu te na ma cho kai ngai lo min thetiam ro in som du wang chon ka lom lu tu kania ka ti le a thalom iron ei du miaw lo chuan tiam iron chan deuh mak dana lungoi che lovin ka ria taktaka naktuka kan sui thadonia ka ti ta ka chuan i thom no thla tu rong king sala form le na om reng kha chi don lo nia ron ti ya eng mo se rei vak lo in text le in kanin mang tha atuk sul kan kal chu rei takin hulo kan ni hlom boka kan mit va thian te pon min lo be sap sapa then khat te nen la kum thar chi bai kanin buk le lop boka then khat line in fiamin dan pa ngai bukin an trele teng tung to a school lu ni te ni boka tu ma chon le khazir lam kan rel ruwa kan lada tlang lawani mel riau period li kan kal nuin chun choi chol kan nei ve ta shama thlakhat bor vel kaloin thla da wang ni mo choma chu han thuta ka chon kong po kham thu mai midang hoin an chun chopai nei sap lai chon dokan boi ngoi reng kelo oma chanan kum tharani to hi chote ro pai ve to la tia pai to lo mayang kan tling ka trep to lom tia ka chan chon ni chuni tho ma se koru lu tu gom chu pum dan po thalei ne malo tia kati than to wang niang shom ti na po ka nei lem lo ka ti deuh tlata choi kham ta niang a be ka khoi rak rak noi som pluang vazungila tin kan hnunga thu som pluang a chu som zuya mi padang po chon chok ve boka pindan beng cheng lu tu po aziom ta deuh ivamal ve choi to em ni tia min zo pain som zoli chu ka bula ron thuwa chunang ma kai ngai lo ti shet kha ka lo te chuan ka she reng lo ati hnuwa ari la va tram duam ve ma ei lo chu ati le a tram lo e classic ni te chu to e mai ka lo ti liam pu ta chu dia ngai samar ngot turani lo I pum pu ko ai thla ka lo ma ti le chuan voin chu in section lama min vakal puite tin ke lo som dai thunga kiman min rin lo zia kha ka sherenga dot ka shil lo ni ti she tir ka du thlat ava poimo om ve enge nia tiamin zo chen poimo em shan lo I pe lo em ni ka ti nga la pe ye ni dang apo kali ron ngai si lo mak ka ti deuh mai ati chuan mi dang shet phak lo tur hian tura chuan ka bian lui ni to a du duin ka tingam to che lom noi chung hian ka lo ti ya over lo mai te ti pa chuan dingin ke po ka ding ve nga la adar ka von nu in section B lam chu kan panta a kimate class kan lu chuan ka shilo kang in som zoli chuan kima thutna min pan pui nga la kima chun chu e to em te som zoli na zo ta ka chuan kimate bul kan thleng ani ti ka she nga la kiman e to e nang e to em ti na zot le ta kiman som zoli chuan e soi pui reng ti shet ke du wangin kala tang du mai lo e ve to e in chun te chuak em tin som zoli bokina zot le a ni chin deuh khan rama ho in kan zunga alo ti ve maya kima chuan e taka somzol marko thumin thili dikem tina zot tarenga atong rin lem lo wangin midang chuan an shet ka ring lo somzolin eng thil mo hril che tia zo chuan ka soyom je shet kha haider lo mai te kimana lo tia ka shelo tak enge soyamin hril te tia zo le ta ka chuan kima chuan ni zana inni thumin thrila ka oi lo lu tuka somzoli ka zo don ka ti pon a chau viau bok sia ka zo che nui paina tia
som zoni trong hwa chuan dot ka hril che khan mi ringa tikha chuni oi thei to mayang chumo ka ti thuta melai lo om ve reng ani mo atira khan trong ve mai te che ti in min chu chal nga la min rel nge re lo ka hredu lom ka lo ti ya a trong ve ma chuan in class a karon kal puyang ka ti po karon puitlin thlapania ka ti le coloring hel tho chu som zoni hi tilom je shilanga athurol pui che niang ala ti shama min rin lo wang tak tak poni ka ring lo awang vel mai to niang som zolin kan ni lo wati vel mai ni kha ron ti chuan chu di kang war ko hi lo khongai mai te rong bol na ngai tal pon lo pom te tin a fiam thu zuya revak lo kan ti nuwa kan class lama chuan kan phei vele maya kan class kan thlen chon lo re do ka thutna thutpa tu manom na nge tia ka zo chuan me che pakhat chi om som zolin lo ti ya ama vek chuan chu chui lo ei do ne min thlang tur po chui lo keng hal mo ti zoma mi na cho kai ngai lo thu te ka pi le pu te nge poi min som cho zo ngai lo thu te chu a chan le wang nen lam ka soi te zar zara ka soi zo chuan i ril lu chu ka hre thiam lu tu ma se ka nu nen chak bani do na ka nu lai nel to thowa chu wang lom ka som che i she viau chuan ka ti lu cho lo che a ati ya awa chuan thim rim na ai mai nin thiam lo na tel to zokin ka ria ka she viau na min som tu nang kheri ni buksia ka lo ve nge ka ti chuan yes no pang chia zi thian ati ya ke chuan ma se in rin ni ati talila ka ti le chuan a mel ka hmulo na min nge viau mai thei na ti nge voina pu ni se tia min zo chuan le khazir te ka du do na zanin chu cho kor le chuan kanom thoveng lak lo a le khazir le hi pe yom lo du lu tu ka lo ti ya ei kham ve le ka thla phei don che lom izir thei lu tu ka nga ti ya in thanga tur po chui lo keng mi lo mi ati le a ka lo nui ta ka chuan nang hi mi ti dar kwal vel lo mai te tin ka benga chuan a pot laka ama vek chuan bana kota ka lo hak don chenia in ban ma sak pun lo om la ati zung zunga ka phei don dar ri tre pati zom ngal zata